ka chanela ka lo lom le veka cheu tunjama kan thlir ho tur chu kumsang ni somparia da ti chu the gifted ti movie part 2 na zo kan thlir ho don ani part 1 na le en lo kan omani chuan description na khan link da ani boke a movie in tanna chuan classroom chu ngalo langa Zirlaite chu classa chuan thu in Mr. Pom chuan skula tlap sang te chu anzom tu le du lo chu azota Claire chuan drama tlap zoma du thu lo soivat ti chuan Claire chuan drama tlap chu zomin audition an lo nei meka lem chang thiam di chu alo chak em thina ni Claire power chu midang ril ru lo hriat theina ania rong chi sang manga ron langin entirnan midang naya rong enga mu chuan om zia chu khami kha ain ring tok le ti na ani ser thlum rong chuanin limna a entir bok lead actress ani theina na apawar man thu te chu a soi le boka ma se a star ruk pa bula a om chuan a ril ru om dan a sheve thei hau lo thung atuka chuan Claire ti ming chiat nan tu emo hian a thalak lui mel cheve tak chu aron vordar da chiam maya Claire chu apawar man nem luat to wangin a chol ri angai hemi omzia chu Claire hotu hi omin lem chan na changa the chua du tu an om ti na ani ti chuan Claire chuan phone call dongin drama a lead role chu in hnuk dok tur le atilawani chuan athlak dang po an nga hle thu chuan an ron fowa chumi hnu chuan Claire chu hlim to lo hle in atua mai po chu aring hlel vek to midang ho pon chua tir chu an lo du ve thin shim boka ti chuan Claire chuan mel ma chu tunge tia a zon lai vel chuan athlak chu adar ta chiam mai mi zong chuan lo mu in an nuya zahlom kher mai chu vele Claire chuan an phone chu chu sakatum ta hloma chuti lai tak chuan alo start thin pan kha lo langin om dan Claire in a mu ti a hriat chuan ril run na takin tlan son ngala chumi hnu chuan a thian pakhat korn nen in tokin korn chuan lungai lo tur le panin a du tak ani chuan thalak mai chu enga tan ma ati lo tur thu te chuan a lo hnema ti chuan Claire chu lem chana tanga pei chuan ni in a thian nai tak peng chuan a thlaka ama ero chu chuan lem chana ti boi lo tir chuang lo achan chu peng chu athlak ti dar sak tu le lem chana tanga pei chuak tu ani ti a hriat to wang ani peng po chuan lo in puangin ati chan chu Claire chuan midang chu nom nukang leka angai thin wang ati ani ti chuan stage cha in ti buain peng zok chu lak bawani hnuwa Claire chu lem chan chun jom tur chuan stage cha la om thung chumi hnu chuan Claire chuan in pan hne na pengi chung chang a hril hriat awang chuan lom thu a lo soi ve meka pan po chuan a tarmita vo a adu om thin thu chu a lo hril ve bok ti chuan Claire po chuan panalaka rong po chu a hmu ve thei ta a sen no langin chu a thalam ani a hnuwa chuan pan chu board hne na chuan a lo in hmel hriat tir meka board lam chuan pan chu zirlai an hmu to a la thaber ani thu an lo hril ve bok school competition na khoi evena ber nge atelang tia anin hnial boi lai chuan pan chu ron tong chuakin a zawaya tela du thu aron soita a anu dewa chuan Claire nen in hmu in ten go lam chuan an lam du na an lam top na a chuan Claire chuan a fop don emo ati lain pan chuan a choi ta daya Claire chuan a follow wanga alung oi lo thu chu soin pan chuan practice na ania thu tak dewa la tur chuan alo hrila Claire chuan kong engkema thale kulmuk che ni ma se an lam lai tal chuan nuam ti taka om tur chuan atia a film chung zong hian pan chu activities sang kan hmunem hle a kong engkema a thaber ni chu atumani ama ero chu boina aron nei chanta a chuan in depression hiala nei tir pha ani ti chuan Mr. Pom chuan kong engkima a thil ti theina chu manglo tur chuan a hrilta a nakina chuan Claire nena in hmu in Claire po chuan a beingurma ma thu alo hril vele chia bok
Mase pan chuan midang bula a that zia ti lan tir atum wangani. Mr. Pom chuan an headmaster chu lo hmu in pan a chungchang soin pan chu athil hmu ang athiam hal zung thei awanga thiam chak hle ani thu chu alo soya. Mase chu chuan ngong alo nei vele thung ani. Mr. Pom hian pan hi lo zir chiang fe to in personality disorder nei ti chu a hre thiam ngala. A chung rela chuan mi zetam tak a in phum ru ti chu a hre thei bawk ani. A chang chuan pan chu a suang tuana a ama zawk nen te chuan an in sual thina. Ani na taka chuan ama le ama a in tin a thina ni. Ama ero chu tler chu a hun taka ron langin a ron top tir thei ta hlo. Ni lo se chu a thi thela ni. Chumi wang chuan pan chuan head student ani na atang le competition atang chuan a in hnuk dok ta a. Tler hne na po chuan a power tel lova thiam a tum tur thu chu a tiam ngal bok. Ti chuan sin dot le a lo langa. Wave chu lo langin ani hi pana el pui berani. Mr. Pom chuan wave chu head student tharani thu chu a lo puang meka. Chu vele wave chuan dan thar siam ngalin zirlai an power la mu chuak ve lo te chuan nom nok then fai na chu an chang to anga. Chu chuan power mu chuak to te tan an power hai chu a zel na hun a pek bel don ani ti in tu chu aron siama. Mr. Pom po chuan a lo pumpui tangal. Ti chuan headmaster chuan in peng chu hmu in lekha chu meiche pakhat mon hne na peturin atita a. Peng chuan va hmu in alanang hian mon chu martial arts thiam takalo ni. Zirlai dang de chu olsam takin a tukdol zung mai. Peng chuan chutlai hmuna an omle deuh chuan an buaina in chan na tur thil chu a hmu ve pha ta. Martial arts club zinga meiche then kat makdang lam taka lo om chu a hmu ve ta a. Mon chuan a ti top nan kut hial a thlaka ngai pha ani. Chung boy ho chu engam rui nei emo nan nakka anga an om wang ani. Mi zong chuan in zirlai pakhat diuk chu midang te hrai roi tua chuan an ngai vek maya. Chuti lai chuan Mr. Pom chuan mon churon bia in atowela virus in kai chon thei thil an hmu thu chu aron shila. Moni thlan chuak atanga in kai dar lo ni in zombie ang mai chuan an om pha ta ani. An boina bel sa turin khati laya moni kianga lo om ve ho khan virus chu an lo kai vek ni in an ron sapatal tawak mai. Ti chuan ama moni ngei chu lo langin aron tukdol hlom hnuwa an zia ve ta chau. Moni thin thatak art chuan moni chu ading le veya ompui reng thin ma se natna chu akai ve le ta hlo mai. Ti chuan mon po chu a bei ve le ta. Art chuan a power wang chuan bum mangani thu chu shilin mi te chuan har sataka an train laya olsam taka martial arts athiam big chu alo ngei thei vak lo ani. Art chuan beile in moni po chuan du thlan tur nei hek lo in ven na na lo beilet ve angai. Ti chuan art chu atuk dol le ta. Chumin hnu chuan Mr. Pom den chuan in hmu in Mr. Pom chuan nat na khanin atak sa zung zam sang chu a fan chua to thu alo shila. Ti chuan sin dang alo langa. Peng chu chi ma lutin mi pakhatin diuk alo soi salai chu apangmuta a. Ti chuan peng chuan papot then vatin anin hnial ta a. Chu pa chuan peng chu alo hnek thuai mai. Peng chu thinrimin abana man be pa chuan I thinrim viaw ani chuan engwanga iti ma ilu chu banga itau chor mai lo ti in a shil. Chu vele chu pa chu kalsonin thir bana chuan thi zoi khopin alu chu atau ta chor mai. Peng chuan thil thleng chu makalo ti hle. Ti chuan kal hnain top vat tur chuan atile a. A top vele mai. Ti chuan peng chuan a power chu a hrethiam chan ta. Midang adu ang ati tir thei ti chu a hreta ani. Nakin dewa chuan Mr. Pom chuan peng le kon te chu om nu fual tirin enga motal shil tur chuan alo tia. Ma se engma an shil du big lo. Mr. Pom chua vele peng chuan eng tia rei nge hetlai hmuna hian min da irin ti in kon chu a zot ngal vata. Kon ero chuan chi ma thil thleng kha shil turin a bei sei che aniang ti in alo chang. Chumin hu lok chuan kon chuan a thian nu tler chu thla alo lak sak meka.
kon hian tler hi alo du ru ve hle ani ma se chu chuan a dei rei lo mi che pakhat anuna chuan an lo lang ta hlol mai chu koi ani koi chu journalist club zinga mi ni in chu tlapa a thian pa pakhat jima an lo soi sak wang le ama po chu nan da kai hawin an bei ve awang chuan chu gifted program chu pholan na du thu chu a hril ta a chumi nu chuan an pahnih chuan in zui rei telin tum khat pe chu an in chuk zeu to bok koi chuan corner lan dan te chu ti dang lamin asam te chu ati buan saka ti chuan clear lo langin kon ne na chuan a bial nu in a kop chan chu gifted program midang hriat thei tura pholan a du wang mai ti in a ron hril ta a kon chu lo thin rim let zekin anun chu ti buai hlom chen to lo tura hrilin a kal san ta a ti chuan tum khat chu koi chu gifted program thuruk omna a hruain a hmu tir ve ta vek mai ma se a hriat lo chu koi chuan a rukin USB flash drive mangin a lo copy char ti chu ani ti chuan koi chu tlan chhia in kon clear le peng te chuan an zui ngal an tlai to emo an ti lain wave lo lang hlol mai koi computer chu lo hack man hlowin file zong chu alo delete man lo chu vele kon chuan ama du anga lema chan le chan lo chu a zot ta a koi chuan du chu du thoma se a thian ten datna awanga an tor reng ai chuan ati angai thu alo hril chuti lai chuan zirtir tu te chu an lo lang ta thut mai chu vele peng chuan a power mang ngalin Mr. Pom ne na chuan kon hot chuak lo tur chuan alo hril ngala atuka chuan Mr. Pom chu tlasa lo lutin kon chuan li falak thu chu aron soita a peng chuan makalo ti hle Mr. Pom chuan peng chu soidu anei le nei lo chu azot ngala ma se peng ero angoi tat thung ama ero chu Mr. Pom chuan peng in a power mu chuak to ti chu a hre thiam to ani ti chuan Zirlaite chu midterm exam nei turin zanlai takmaya chuan ko thutan nia tuna an exam tur hi adang nen chuan adang lam hlak thu ba ka headmaster chuan tu po musang ber chu chak ni in school ne na chuan an du an dil thei thu le school chuan ati sak ngei tur thu chu aron puanga ti chuan screen a thil ron langin Zirlaite chuan kum enga mokalta a school chunga meiche pakhat thina chu an chui chua angai ani Zirlaite chuan walkie talkie mang chuan an chui chua ang chu an hriat tir angaya nu ma enga motal an mu apiang chuan point pek zel an ni bok chumi ma chuanin an mi chui lai mek chu ni sha ni in thian nu pakhat thik tu anei thin bok chu nu chu tlasa an ti nom na ber thin ani boka wi pawi ni in ni sa chu a hriat lawin tur a lo pe a tengki a tui in tur mang chuan school pumpui chu hrai hlum a lo tum bok ani ma se ni sa chu gifted an ti te zinga mi ni in engtin emo dam chuak thei hlo chuti rualin school ne na tengki a tui in tura chuan tur telani thei thu chu a hril ta ngala chumi wang chuan wi pawi po chu manatan tir ngalani ni sa chu gifted Zirlai an nei masak ber ni in chu ta tang chia chuan gifted program po chu alo in tran ta chia ani anton thu en lai chu la top fel chia lo ma se atuk jing chuan peng chuan mu chu anei ta hlo mai chu chuan thil thleng tak chu a highland tir ta bok skula chuan mei che thi chu an om nge ya ma se chu ni sha ni lovin wi pawi zo kani ni sha chuan hrai hlum alo tum wanga thin rimin in chunga tanga lo nam thla lo ni chumi nu chuan peng chu principal ne na in biak na nein principal chuan an thon thu enin a zirtir chu gifted Zirlaite chu Zirlai dangte laka thik na an don laka chuan in ven ton theu turani thu chu alo hrila peng ero chuan chu angai dan lo ni ve loin Zirlai zong te chu an in tluk tlan vek thu le en shan big an tur ani lo ti chu angai dan ani arin dan chuan heng in thliar na na salutuk hi boina bulpui ber ani chu aring ani chu mai baka wi pawi chu entik lai po a ti nom na ani fo awang chuan adin mun chu a hriat thiam thu a soitel lak bok
headmaster chuan akal dan chu adik thu le pengpo chu entiknia emu chuan apawar manga mi hnuai hnung le chaklo zok te dom kak tu ani thei thu shilin peng chu ati shil hai hle peng chuan an headmaster thu shil chu enge omzia nia engthil chia nge ti atum ti chu shelovin a hoi hai hle ani an headmaster chuan engthil chia nge ati ta kang le ti chuan a episode po atop zui tanga lani part 3 hi arang lamaron ti chuale vat tumani ang ka video clear tu zong zong te in sa vai chunga kalome